Monkeypox virus research and how technology Lentlang post thlirtu te in zavaiin chibai leh vek ule. Tunlaia khawvelin a buaipui virus chi khat Mpox tia kan hriat tun hma deuha Monkeypox an tih thin chungchang kan ngaithla leh dawn a ni. Mpox hi virus chi khat vanga lo awm niin Africa ramah a awm deuh bik thin a, amaherawh chu inkaichhawn awlsam tak a nih avangin kum 2022 atang khan khawvelah a lo darh tan ta a ni. A inkaichhawn theih dan leh inven dan. Mpox hi a hripaite thaw leh chilper, thisen leh taksa leh pan atanga tui rawn chhuak te atanga inkaichhawn theih a nih avangin a hripaite nena mipat hmeichhiatna hman infawh Indai leh indai leh hnaih taka inawmchilh atang te a kai thei a ni. A hrik vei te thil khawih hnu va hman atang te pawhin a inkai thei a. Nu nau paiin a hrik a pai chuan pum chhunga nauin kai chhawng theiin vanduai phei chuan nau a thih phah thei. A inkai chhawn dan tlangpui kan hriat tawh chuan kai chhawng lo tura inven dan pawh han sawi nghal bawk ila. Vah chhuah dawn apianga mask vuah te, ina haw huna fai taka kut sil fai te, a khat tawka sahbawn nena kut sil fai te, mpox vei dam lo te nena inhnaih loh te, mipat hmeichhiatna hman dawna condom hman te, sazu, thelhei leh rannung dang te pawhin he virus hi an pai thei avangin rannung te nena inhnaih loh te hi a inven dan tlangpui chu a ni. Natna lan chhuah dan. Mpox hi taksa a a hrik a luh atanga ni khat atanga ni 21 chhungin a hnathawh a rawn lang chhuak thin a, chu hrik hnathawh chuan kar hnih atanga kar li chhung vel awh thin mah se taksa chakna, immunity, nei tha lo te ah chuan chu aia rei a awh thei bawk. Mpox hrik hnathawh A lan chhuah chuan a hrik paitu chu hetiang hian a taksa ah a lang chhuak thin. Vun bawlna in emaw, vun bawl thak chi in emaw he vun bawl hian tui a rawn pai a, a keh leh thin a, panah a rawn chang ta thin. Mpox vanga lo awm vun bawl hi hmai atanga rawn awm tanin taksa hmun hrang hrangah a darh leh thin. Khawsik, hrawkna, luna, taksa na leh kham, hnungzang kham leh na, thazawina, thal thauh, thal thauh kan tih ah hian ka pa mi chauh ni lovin zak, nghawng bawr leh taksa hmun dang danga lim nawt rawng vung lian hi a tel. Chutianga i awm a nih chuan i hnaih ber clinic leh damdawi in i pan vat dawn nia. Engtia in enkawl tur nge? Mpox hi virus atanga lo awm a nih avangin a hrik thahna damdawi a awm hran pa lo va, a awm tan atanga kar hnih atanga kar li chhungin amahin a reh a dam leh mai thin ve leh bawk. Mpox vei te hriat leh tih tur. Doctor leh damdawi lam thiam rawn vat tur. Dam hma loh chu boruak luh thatna pindan room ah inkhung hran tur. A bikin vun deh leh hiah hma leh hiah hnuah sahbawn leh tui thianghlimin kut sil fai ziah tur. Mipui kara awm dawnin mask vuah te, kawr ban tlawn leh kekawr tlawn thawl leh hak nuam ha in emaw, puan thianghlim emaw hmanga vunna lai leh thak lai te khuh thin tur a ni. Mahni tea pindan room a inkhung hran lai chuan vun tih ro hruk hul tur a ni a, vunna leh thak lai chu khuh tlat lovin boruak hmuh tir tur a ni. Ka leh hrawk a na a nih chuan tuilum chi al nena kam thuah thin tur a ni. Baking soda emaw, Epsom salt emaw tuilumah telin chu mi tuilum nena inbual emaw, pansil emaw a tangkai hle bawk. Natchawk, paracetamol, ibuprofen hi khawsik leh. Taksa na tih reh nan ei thin tur a ni. Ei leh in hrisel leh tha ei tur a ni a. Thil ei harsat zual te tan a ril leh nem lam ei tam tur. Tui thianghlim in tam bawk tur. Mpox vei te tih loh tur. Pakhatna, vunna leh thak hiah deh keh te hi tih loh tur. Pahnihna, vun a dam chian hma chu hmul ziah loh tur. Mpox hi a hlauhawm em? Mpox hi natna hlauhawm ni lo mah se, vanduai palh chuan chuap leh thluak vung a siam theih avangin thihna hial a thlen thei a ni.